thir tu te che bai ve kule ole hei veina chuan kan on soi tur hi lir thei ru bo chung chang ania tunla hian kan film khur thar zual angai hle maya ali lir thei ru bo hi kan soi nema kan ti nem to zana te po aru chuak thei om tur re zong ten kan chuaka eng khana sang sangin kan tia engtika ma chuan experiment hi nei kan la tumanga kan man rem chang ani chuan zana hian lir thei hi ruk tum ang deuh hi rom tai eng tinge mi pui hian reaction kan nei eng tinge mi hian min ron don son ti hriat acha kong riawatin lir thei hetia han vua acha bi han kalsan mai hi theingil pal hi tam takom theya chung theingil deuh apiang deuh tho hi anin an lir thei abo zat zat mai ni chumi om zia chu lir thei ruk tur zong shim shim kan ti don nge ton fu pala ru thei mai hi Mizoram hian aizola hian kan van kol nem om em ve o ti ngai tu na hi lo lu ta ama khop mai an tong fu nge hetiang ruk tum shim shim kal kol ho an tong fu nge an mu fu the nge aruk tum ang chi shim shim te chuki kan tam em ni don ni lir theya cha bi the ngil abik takin ru wi lara cha bi the ngil hi an lo ruk sak tlang pui ni an khal chuak tlang pui ni tin mai hian hetiang case hi a om deuh sia ati theya lir thei cha bi ka thei hila an lo ru bo ta ti hi atam khop maya ruk ru huang tau ka ti maya an huang tau em anin thlashung lem lo boka an ru mi maya tin za an nei lem lowa mai za nei lem lowa ril ru hi nge an put do ni ru mang an pung hle a tin ru zak lo an pung hle a an huang tau an zak thei lo sot hle ti kha thil chiak tak phakat ania nakina experiment mangin man chuate kan tuma engtinge kan reaction engtinge man lo lak thin engtinge ruk chuat thin ti te po ka mu chuakan la tum tura ngai latin group sang hian en ta ila kongsira da mai chau ni lo gara sa tha tak tak da te po ruk chua tam khop maya direct lem no te tin kong chuk kal pui maya hetia kong chuk tlan zo puya atlan thei china da mai te sen chu da mai du tok lo han ti che ram te anama group tin hian en wala bike ka bowa ka bike chumi chumni tin mai hian mi status a hian mu tur ma tin group a aron post mu tur om reng maya a hluar hle a atam hle ti chu hriat khop mai ma kha chuan aron 5 heru ka tam de ubik thina tuna chuan aron 5 mai ni tarwa scooty te le zel po lo ru zela abo zela atam ani top mai ni tin ruk ru phakar tak tak tuna hei video tuna kan en tur ami yang chi te hi hei phei chu an huang tau fal mai khopa test drive turang ina in soya lei turang ina in soya bag ni na aka ti chuan test drive ti ra tlan bo dai tlan tlang wang maya chu tiang vel chu ni tiang ching te po khan lo om le ta zel mail in lan torang chung po test drive fa than tlan bo pui mai te lir thei ral tu tur te azuar mek te pon kan hriat apoi mo khop maya hemi chung changai kan film khur zuala ngai khop maya test drive an nei do ni chon an mobile phone emo an enge mo takte an wallet emo te lo kol sak ang chi ati mai kha ngai do ni achan chu kha tinga test drive po rungam mai anom to chata tin cha bi phoi lo kan soi to kha cha bi phoi lo kha poi tak zet a ru chi ho hian an tong fu theinge a ruk tu mate ruk tu rem chang muwa rumai thin nan tam chim nge ni do ni a om tho kan ti to kha moi film emo ka tiang run chuak thar cheng zani som nga man lek po midang dil kol dun du at tamem khamo tiang thil ruk tur rem chang humai tan chuan ruk mai kha a om view ni ruk ru thil ami nan hriat do no chon ruk hrei lo hi kan tam Mizoram chu a chiang reng hei chu mani thei tok te ya thil ruk te midang chan ai lak te hi poi kan ti lem lo tlang pui ni na langa ai chu engtika mo chuan kan line siam tha theinga ala re thei inarin om mani engpo ni sela he ruk ron tam chan dia ka ngai pakhat chu drugs a hlor na sat wangte ruilo zu te poniang chu a hlor na sat wangte hi ani pakhatanga chu aya ati hlor na satu ne ka ngai chu he mai ko ri kan la the thawang po sa tam khop maya soya tam khop maya mai ko ri vua bai ka ruwa ATM ati chia ATM dang le ati chele a ti chiat le tumin mala meka he mai ko ri aron langa mi pu yang khongai lu iloi mai di midang kan dem ta char mai di
phim khur takin bai ka ruan ambara thlaka du to kinatlan kol puya an khongai sup mai ni chu chuanin ati huang taw lo thei lo ni hetiang hi tran tu kan nei chuan thil ti kan phur thin thil sual ti po ni se tran tu kan le mi support du kan nei ni chuan kan phur thin ani lomi chuwang chuan ru kru te hetiang ina hetiang mai ko ran wa in bai gron ru tu te in ron rok tu te kan hetiang mai ko ron wa ve zel sela in la tran angemo kati thina ni mai ko ra thu in je ke chu adik te me mai a tha te me mai ma se ke chu karil rula la renga ni khami chung cha khan hero ang mai kan chua atianga ruk ru boma khatianga mangami beitu a support zong emo hetiang hi thleng zeu zeu ro se kan han ti boy mai kha chu midanga influence thalo tak tak an yang ti kha ka hlau khop maya tiktak chon mi zoram hi kan re thei kan tia kan har sa ram re thei kan li hi kan ti te chok maya ma se mi ram re thei le mi ram chang kang lo ne na han te khin hi chuan kan la thave ni ti top tiang abik takin vairam nen te hanin khai kin phei chuan kan la tha viau ni kan la haus atlang ani are thei in ti ber po hi han en ula ra direct ka re thei e poisa nei kan nei lo remi re thei kan ni bpl kan ni en ti te po ya no la two wheeler pan ni khat kol fer furwa mai ni an noi chuang mane mot lom ber second an po lo ni se noi ni thum sing ni thum sing na chuang te lo ni ve kan nei fer furwa chu wang chuanin mi ram mi state re thei kan ti te nen hi chuan kan din mun hi ala in nom le ala in zang khai le viawa hemi ka choi wangian sarkar te ka thani mo kha tiang lam kha ni lo kan kalphung dik lo zia le a that lo je chu a hre chiang ber tu a hre chiang pol tak hi chu kan i ve ka ringa ma se kan din mun a thalawe ram re thei kan ni kan in ti fo hi chu tlem chuan adik lo de we mo kan khosak phung te kanom dan phung te kan in chei dan kan lir thei nei dan te kan in kan khosak dan le kan poisa man dan ngai to hi chuan hemi chung changa hi chuanin kan lat chu ti te lu lo chuan ka hria ama se tan la khe chu kan ngai na sa ve thokhat ani ka soi fo thin to kha kan ram a chia e siam that kan ngai a hroi tu thalo kan neya siam that kan ngai kan ti ri chuan thalai te hi kan tang rualanga mi pui te kan tang rualanga a siam that thei tu kan ni ti kha kan in hria da poimo khop maya hetianga ruk ru te thil dik lo tak tak tharum tho tu te tran zong ni lovin ado zong tho si in ai thazok thil in ko mu hi thil thaber zok ani chuti ni lo chuan mi dang tam tak hetiang tharum thon ai thleng fo te se ti ngat phei chu a fu lo ator tu tur ma sa ber chu ke mani bok kan ni le don hetiang hi thleng tam se a hriom tu ber tu tur le har san na tok na sa ber tu tur kan ni dona tin mi nun a chedon chu apoilai berani bokani chu wangin hetiang konga in support demo in fui porto ne mo atran zonga lo ti va khia fu lo an ma eng po an ziak the ni an du chuan mi in poisa ka nei lo lu tu ka ti wang ringot pon khatiang kha thu nei tu te demin poya khoi vak thei chu tiang chu khovel ram chang kang ber kan tia po economics thaber kan tia te po hena thleng fo ani hetiang thili chu wangin hetiang hi chu adik lo zong le koi zonga ru group promote zong le an fui phuan ma ni fui phur theina tur thil angi chuanin ti ching loila ti chin chun zom to loila ke chona tha ka tia chu ti ni lo chuan an huang tau zel don atur tu tur chu ke ma ni bok tu na po hei ru gru te ti hian an lo in lar chhole hanasa tel tela hanasa sozel tura ngai taila achan chu ke ma ni na kan promote le kan dom kan mo an ma ni ti phur zonga tongkam kan nei fote kan man fo wang hi ani pakhatin ka hria chu lawa chuan drugs atama tin rui hlo dang te po atam em atin duam na ami thil o anate anasa em chu chuanin hetiang thil hi a hring chuak ati lo thei lawa empo ni se kan zawai kan film khurangai kan lir thei kan kal san ronin cha bi kan pho yam ti fin fiila tin gara sa lir thei kan da ni pon film khurila chutiang zel chuan mi lir thei kan leitir dona an tes dona ri pon film khurna chang kha hria ila ato berata chuan ilir theiemo inan rokhuna mai kor an vua itan dona ni lo chuan mai kor an vo wangotin lo tan to su tikha an soiter ram du ni nakina experiment kan la ron beyang in zawa in mang travek wala